mihring te hmuh theih lo thil an hmuh theih em ni pangana zan khat chu Kimberly izo te chu zandanga awm dan ang nilovin awm tlat maya a multhi atidinga hlole ven thon nei ang main an dresser chung lam chu a en deuh reng maya a virkualin a phedeuh sek mai ani ma se anei tunu Kimberly ero in engma a mu ve hau lo thung reivak lo nuwa phei chuan zote chuan an dresser chung lam chu enin thil mu chu mu chen le zual tum ni om takin akipani chawin ading ta a ani na taka chuan an nei tu mihring te mu lo thil mu chu an nei nge thina amai ro chu zo na lo om ta jok chu enge niang le palina Mike Jameson a chuan a chen na chu thla in a tibuai ni in a soya zan khat chu camera nen spirit box nen a record ta a spirit box kan ti mai hi khol tereu te radio frequency manga sound record thei ani a hemi spirit box manga sound ron richua ki ghost hunter te chuan tharau te ron ti rik ni tura an ngaya hemi zan hian Mike a ui du lai bak aya chu a ve reng boka a ui chuan in huai lam chu thil hmu le hriat nei ni awm tak hian amil reng mai boka video kan en zel chuan Mike wi chuan in hnuai lam chu amelin a thlir deuh reng mai ani chutia an pania in hnuai lam an thlir reng lai chuan Mike chuan an thil biak chu ron chawa an ma a ronin lar turin an hrila You walk up my steps. I want to capture you on video, spirits. Look at the dog. Oh, nice. I just seen an orb come through. Ooh, oh my god. I just seen an orb come straight to the right side of the camera at 117. I did see something come from the left side of the dog, but I'm not sure on that. His tail is not moving. voi le khata mai ga camera chu chan le wang om mi alovin aron fi alovin aron chiang kong lo thut maya chutia a camera aron fia lo vele chuan a ui po chuan thil mu thar nei ni om takin a phusa ve vata Oh, losing focus, losing focus. Oh my god. Wow, dude, see. Yeah, my camera just lost focus and I got goosebumps, spirits. he thil hi thil thleng ve reng nge nianga tharau lampang thil ti ni ta ang le pathum na he video hi lo thlir le ila he sa pa hian a ui cho tur hi chaukalama hian a da saka ma se zandang ang lo takin a ui chu an chaukalama chuan a kal hre tlat maya Something really weird is happening. See? She wants to eat. Her food bowl is in there. She's too paranoid to go in there. anei tu pa chuan makati ve le a ma se chauka a avakal po chuan engma a musi lova When I go in the kitchen, there's nothing there.
so? What's the matter with the dog? Ato pa chuan awi chu aril tram ngang aniang acho ei tur lampan chuan avakal tange nge a ma se thil mua lau anei ani ti hriat tak mai hian anung tol le ta ani he ui hian eng tak mu ang mo Oh, we have the weirdest dog in the world. Mani na Nikatsu klakachu awi thar Zoe nen anin fiama chutia an pania anom lai chuan awi chu aum dan danglam riau hian a ria a What is it? What is it, Zoe? I'm like afraid to look. There's literally nothing here. The only explanation is it's a ghost. Like seriously, there's honestly no one here. I am literally home alone right now. Look at this. What is she looking at? Zoe chuan an ina room pakhat chu thlirin angur chur maya hlau nei ti hriat tak hian a hnung tol le thin boka thil engemaw hmuh nei ni awm tak hian a awm ani Are you freaking kidding me? What the hell? kar khat zet aliam nu pon Zoe chu tiang chuan ala om chun zom ta zel a What is it, Zoe? Dude, no way, not again. What is it, Zoe? Dude, she's looking over there again. What the heck? I hope it was just the fridge turning on. She's in that same spot. Oh my gosh, you're freaking kidding me. klaka chuan thla a hmu ni nge in ringa enge in ngai ve dan le pakhat na he video ve thunga hi chuan YouTuber pakhat chuan a in chunga chuan thil mak deuh a thleng thin ni in asoya thil ri deuh thuai te thil han tlari chor ri te a ri thin ni in asoi chu ai ma mak chu ni tin a ho apianga a room kong khar lawin hong zia mai le a wi pani hlau nei ni om taka an lo phi chuk thin chu ani nikhat chu a chu alanin camera a kamta a wi te pani ngai thak turin music a play boka enge thleng i lo en tiang
video upload tu hian ina a ho hian a rooma thalaka tar chu room danga alawin son dai thin thu te asoya tin awi te po lau nei le tiral ri tu om ang maya alo om thin thu asoi bok ani le heng video wa kan hu te hi alim mei nge ni anga thil tak tak tharau na tho ni zok ta ang le What is it?